Helpline TV channel thil thin tu te in safain rom le chau tunruma hian video tharne kan le ta a san chin ngenam tak mai phir pathum una pathum la chungchang kha kan soi le to ani apura tanga to khlanga lo en le tu chein kan ngen tu che ani ole number 3 chu vane na thlen tu lucky number anau ti 3 na phir una pathum ta hianin arwala naw te an pai ta mai hi engdang zong ain vane na le thillong tang dai takani kan ti theyanga unaw phir pathum gina parser nina rolling le victoria brown chu kumsang ka zakwa somriat par kuma minute li dana an pianga kumsom thum panga liam no chuan he phir unaw pathum ta hianin thlakhadana fa an hringzui don pokani phir unaw zinga pakhat gina parser chuan a unaw pathum an unaw pathum an unaw pathum hianin arwala fa pai an chak thuan soya maro chu gina chu pasal ne ma saber ania wangin an hun tong chu adang lam veka arwala fa an nei thei an rin ngai lo thu da post an thrila an unaw pathum hian mumal tak chuan arwala fa nei lam chu an soi ngai lo tak mai ni Southern California lam chuak phir unaw in hmangai tak mai cha pathum ta hianin an hun tong chu a hlumam thu an soya an chunga thil thleng duam tak chu soilawin anom theilo ti an selang pokani phir una pathum singa pakhat bron chuan July ni kuwa khanin naute a hringdona Rollings Point avai khatna tan August ni somni pariata naute a hring ve ron poka parcel ve thung chuan November thla lo thleng tura afa pathum na tur a hringdon ti hriat ani pokani No, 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 no. Oh, he tried it. No, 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 no.